Awle tlai lam video kan thlir ho ve leh dawn anga khi ni a lo tla tawh a helai vel mission house leh chheh vel pawh reh deuh duk tawh mai a khilai tlang khi mual kur tlang a ni a ni zungin van lam a la rawn kap eng sut mai a a mawi danglam hle mai. Helai tlang kara ni zung leng vel leh sava thlawk te pawh hei ah lunglen thlak deuh ruih mai a ni. Pengleng thlawk pawh chak ngang mai hei leu piat piat mai a eee khai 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 turu tak a ni. Tenge leng lam te pawh kan han thlir phei a saw eh hnim ruih mai a kan tenge pa hi engtin tak hun hmang ang maw mission house lamah aw kimbai pawh kha nge ni thlo a a buai hmel hle mai a aw a inchawi lut vu vu mai aw khi heta tang khian khi kan hostel naupang te pawh aw an rawn bai bai ni tute khian hming ka theihnghilh leh tawh a. Aw Pu Kimbai pawh a la buai vut vut hle mai Mission House lamah umm e hei tenge len naupang pawhin sangha khai nel nel mai a saw lamah sawn kal phei a Ritai fanu kha a nih hmel e umm khai nel nel mai a ni hei tihianin kal phei pui nal nal mai a. Sawtah sawnin E saw tunge ni inbual fai hmel hlauh hlauh hle mai a Rita lungtin mawl hi ang khawp mai kal danah chuan ngheuh nghawk mai na aw kimbai pawh rawn kal nghut nghut mai hei torch light a rawn keng bawk a umm tenge pa te aw saw lamah sawn in an awm hmel riau mai e Ritai pawh. Phu sa hluau hluau mai saw le e e saw rawn meng phawk nasa mai damlo saw aw saw damlo a ni damlo marble khel sawtah sawnin e pen hlawk hle mai aw e khai damlo pa chu dam leh viau tawh a ni maw ther ther mai a saw le. Aw nu ber pawh meng phawk hru hru mai a e umm damlo pa marble khel chu turu khawp mai hei aw e he khai damlo pa chu marble va khel thei ve. Aw e ṭhelh tlat mai aw a fuh lo reng reng a maw e naupang in an fuh kha aw va khel nasa em aw aw an awm awm hian awm teh se engtin nge an khawsak en ang aw. Aw aw hei hian a man a nih hi hei e saw a man a nih saw. Ritai khan khel ve chak em. Pen hlawk ang chu aw leh thui mai dawn a hei pui chek chek dawn khawp mai nutling patling aw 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 pen hlawk ngang mai a iau uau mai a hei. Aw e man thei dang e nga ti nge dam loh vang nia e engtin maw damdawi e man dam tawh maw e damdawi e dam tawh nih chu e kai then leh tlat mai a. Aw Ritai e khai va fai hmel ve inbual ami inbual maw fai em rimtui em e thi te pawh i awrh emaw kha mawi hle mai tawh. Vawiin life te nuam em? Nuam maw? Tawng rin deuh ngai nia. Nuam a maw? Aw. Nia. Umm. A tha tho. Life reng pawh kha in ning thin in ka hria chang chuan tawh. Ning ve deuh em? Umm mahse saw laia in awm hrim hrim kha. Ih in awm khawm in inhui khawmna atan khan a pawimawh a in duh duh a in tlat chuanin inkoh khawm kha harsa thin a maw chu chu kan sawi vek tawh kha a chhan te kha chu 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 ni hei i mawi khawp mai a hei kawr te pawh hi va mawi ve aw i ke pawh fai hle mai a ha ka nuam em kawr hi nuam maw a vawt lo mi vawt lo a hei Joseph te chu mizo tawng a thiam tawh miah lo mi thiam tawh lo nia nga tiraw mizo tawng pawn tawng tawh lo reng reng a la be ngai chiam Josna hian be thin maw engtin nge biak thin che enga e e Josna hei lo kal teh. E Mizo tawng thiam tawh lo maw ka tia e thiam maw Mizo tawng la thiam maw thiam tak tak em theihnghilh vek tawh lo mi Rita hian ka ngai lutuk a min be miah lo a tia a nia lo a nia lo ka ngai lutuk a ka va phei a marble te pawh khel ve duh em te pawhin tih ka ring a ti bawk si lo a chak batawngin tawng char char a tia umm chuan kim bai pawn e pu kim in lo kal a ni maw kan va inhmu khan ve khawi nge chibai u te pawh a ti miah lo chak batawngin a tawng char char mai Josna chu mizo tawng a thiam tawh lo aniang a tia mizo tawng chu la thiam ve maw umm va khel rawh va khel rawh aw aw naktukah chuanin inkhawm loh tur. Mithi kan nei emaw chuan saw laiah khanin i kai hruai ang hei pukima nen naupang ho kha in zirtir ang aw umm Pathian ni ni vangin len mai mai emaw hmut mai mai kha thei lo Pathian biak tur a ni aw chu chu nia aw. Aw umm tengge pa pawh kal dawn tho nih chu a dam tawh tawh aw dam tawh ngatan hian marble hi an tih thin a nga nia an khel ringawt a eng atan nge an hman thin e an zuar thin a maw zuar ve la tah hian marble dawr siam la hlawk viau lo maw aw sihlawt aw sihlawt. Thunga kal a. Sangha lei a. Aw e si hlawt pui lo kal teh tah hian e i kal nul nul a eng nge tih kan lo tia hetah lo kal teh helamah helamah aw khawi maw e i aw chhuak lo tawng thei em enga aw si hlawti hi a aw chhang lutuk hei hello si hlawti aw dam tha em si hlawti dam tha em aw e a hri tlang lutuk nen beisel chu tawh suh aw beisel chu tawh suh kha nghaphek a ni maw tui viau ang ke a zia zat nge kha kha. A zi te nga maw pa za sawmriat man maw kg kg hisap in ni maw umm kg hisap in za sawmriat man an lei nih chu e aw tui takin lo ei rawh a hrilh hlawt aw naktuk ah i khawm loh tum nih kha aw aw mitthi an awm a chuvang chuan saw laiah. Pu Kima hoin naupang ho te nen khan hun hman tur a ni aw. Umm Tengge pa pawh ka dam tawh ka kal dawn a ti nih chu aw. Umm. Aw Tengge nu marble khel pawh tang pen pawn khawp mai e khai. Turu pen pawn tak a ni aw. Hei Josnai pawh khel tui tlauh tlauh hle mai a. Umm e khai vawm then leh ta aw. Aw inbual tawh em? Inbual tawh maw? Aw a inbual tawh anih chu. E hei nau huai chu helai an chuang lel lel mai hei. Aw a va pui ve nau huai chu. E mi tai fapa ni maw nawr tu chu. Aw sawtah saw saw ri tai vak leh leuh leuh tawh mai a. An leika puiah a nuin mei a chhep alh vut vut a umm a lai ve deuh te pawh a ni maithei a ni. Vut hi chu an ti ve reng mahse kawr lum hian ha peih vak lo thin a. E a va che duh em kan zoom nasa lutuk deuh a youtube kan video chu e zuang loh loh mai hi ri tai pawh aw eng nge ni tih ni umm e khai ri tai hma sawm tluang hi chu. Aw rawn bai bai a khi leh ke pawisa ang a awm a nih khi enge hmeh dawn mula e mula an hmeh dawn a umm chuan zan inah khanin live kha kal leh tur a nih kha aw kal thei ang tawh rawh umm harsatna a awm em buaina a awm em awm lo maw naupang ho kha i kit te kha thiam takin lo enkawl a ngai aw. Zirtir la aw zirtir thei ang tawh umm tha e aw i chen alo ka lai kha i chen ami mau kha i chen em. Han ti han ding leh teh chile din dan kha mawi lutuk a aw aw he khai chet ani maw aw a tha terh tur khawp mai terh tur mai hei i hmel hi a mak khawp mai lang hi umm bye bye ule kan kal ange. Aw khua pawh thim ruih dawn tawh mai a hei pu Kima pawh i lang mawi sut sut hle mai kha eng nge tih dawn tikhan e chaw ka chhum mek e a aw i kal chhin ang aw nih chuan aw i en teh e lum thla leng e i ti zuk zuk zel mai a nichinah pawhin chhawng hrangah khan a hmawr ah va ding siah a tla daih an tih ka hlau lutuk a pu Kima hi. Tla lovang tla lovang a tia luhawi te hi nei lo zek mek a rin a hianin umm khaw thim thlek thak thlengin kan inzui tlat mai a aw e u rim a nam tawh chu umm nam tawh khawp mai u rim pawh pui thin lek lek e lo kang vek ang e aw e a chaw chhum pawh a lo suan ve mi i thianpa chuan e rawn off sak a maw. A rim a rawn hria a, he khai a nih hi umm mula te hmeh dawn a ni. Aw sawtah sawnin saw ih J C B in kawng a siam leh saw va pui ve tawh pui khawp mai eng vu vu mai. Aw step ah te kan chho leh a ti hianin bul tin luai te in lampang kan pan dawn a bul luai nupui kan kan dawn a ni. Tunah Pukima a lut dawn a aw bul luai nupui te inah engtin nge an awm an ni hi aw e an ni hi a buai thlak hle mai hian in kal hi hei helai hian dang tu awm a hei hei hian dang ah kan a ngai a a va han buai thlak em bul tin luai te in kai chu aw umm engpawh ni se loan auh phawt mai ang aw aw awm em bul tin luai chu. E khawnge kal mau sa sa te leh han zawt teh le mau sa sa awm em ka hrelo a ti a e a ni chu aw eng nge an hmeh dawn hmeh dawn hi ka inzawt zel a aw han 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 hawn tir teh le han en rawh le. Aw e mula hian duh khawp mai a ni chu hei hi bul luaina khawsik damdawi a khai rakna thap tap khal a ni a an tap pawh a la pa ṭek ṭek khawp mai bul tin luai te chu umm pa thei ṭek ṭek a ni hei rap pawh. thing hak leh teuh mai a aw bel a awm lawlh mai saw e khai va pui thin ve vawksa ha e e khai i va hre thei ve ding a hriat thei a e an hmeh ka hria chu in va inhmeh tui hlei dawn ve nangni eng nge inhmeh dawn aw anih chu ani helamah vawksa nen an lo chhawp chhiat rawh a engpawh ni se. Kha i sa dawn lai te pawh kha ngaihawm khawp mai tawh sa hi dawng thei thin a eng pawh ni se la dawng chho leh tur a ngai ila tawh umm chuan mau chu nei lo maw a va buai thlak ve e mau chu nei se la chuan kan dawr mai tur nia maw engtik ah nge nau kha nei dawn zawt tel e. Aw eng tinge nau chu maw fal rei dawn ve a nei tep dawn tih maw ka tia. Kha a pai hun chhung leh a tlan bawk hun chhung kha in mil miah lo nia khatiang anih chuan aw Pu Kim han thu ve teh thu ve teh aw a rawn rai hun chhung leh a tlan bawk hun chhung kha khatiang a nei har chuan in mil miah lo nia aw bul tin luai tan khan dik dawn miah lo nia mi hriat rawn ang pawn entir nana tlan bo hma a lo puk lawk helai atanga lo eng lo ni ta ang ni sela chuan a sawi thui lo teh zawk teh ang khalai kha chu tul lo e tawh umm tikhanin ni teh se chawi tui u ti la. Thlah mai ang aw. Aw Pu Kimbaia tikhan ka haw phei dawn a keipawh maw nangni pawh chawi no ei anga chawi tui te kan ti phawt anga engpawh ni sela hei training hi ila tha thin khawp mai nang chu thu te pawh i awi a. Chuvang chuan i group te pawh tunah hian siam tawh a ni a, group tha i nei dawn a ni. Bluetooth ho khanin Kimbai group an siam a, hmanraw chu official in kan la inchhal ngam lo, nangmah berin group ka siam ka siam tir tawh e, ka request na te min pawm sak a an siam ta e ti a, live ah emaw video ah emaw min sawi lan sak loh chuan pu berina min sawi lan sak loh chuan Ih Kimbai group hi official tih pawh kan la vuah ngam lo a, Kimbai group tih ringawt in kan la sawi a, nakinah official tih chu kan vuah ang an ti nih chu. Chuvang chuan Kimbai bluetooth group tih kha bluetooth group tih kha Kimbai group tih a lo ni rih a, chuan tunah hian official in ka rawn puang a, live ah te pawh ka la rawn puang leh ang a, chutah chuanin Kimbai official group Tin tawh dawn ni. Special day hnai a tang hle rawh aw. Umm chaw ei tui bye bye le. Chaw ei tui bye bye aw. Umm bye bye ti ta che khawi ka ti ti lo bye bye. Aw a kha ti zawng lo khan i hmai kha in en leh la. Aw in en la ti khan aw ti khan rawn bye bye rawh le. Aw kha ti khan bye bye tur aw. Umm a tha e.